Rem a tih chuan kan ṭinsan dawn chu pawh a nih tawh hmel a. He leiah hian engmaw thil danglam leh ropui leh Pathian hun ruat ṭha tak te kan chang leh te nih tlang ngawt loh chuan ka intawng leh tawh lo hial mai thei a. Lam hla tak mai thil te a ni a, a rau a khawnge va kal leh lawk te han tih zung zung na tur atanah chuan thil hla leh hau tak tham te a ni a. Lalpan helai hmunah Pipa Teite chhungkua kal tlangin a inpek, a insenchhawna kal tlangin Lalpa Pathian in hun tha min pe a. Thu leh hla pawh tla tha hle tawh a. Khang zawng zawng te kha Denomination Church kan tih sakhaw pawl ramah chuan hmuh tur a awm ve tawh lo a ni. Pathian thu hi a ru telh telh a, danglam telh telh a. Tunah hian Lalpan he ram leh hnam hi a nihna dik tak anga min hawn chhuai tum tawh a. Nang muhil meng la, mithi zinga tau thaw rawh tichuan Krista chuan a chhun eng ang che tih ziak kan hmu a. Chu chuan kha leh chen mai kha ka la hmuh thilh tawhna ta vawiin a Lalpan hnam te min kaihthawh hi tum tawh a ni. Chu nunei vang chuan kohhran dik tak mai hi Lalpan kha ram i lak chhuah tan tir atanga thuthlung min hmuh chhoh tir lai chhoh vel khan Tiriam leh Musit do hi ka hlawh nasa em em mai a. Ka chhungkua ten min do a, vengin min do a. Khaw dangah pawh han kal ila beih nasat kan tawk ve hle naupang te si khan. Chulai karah chuan ka nun hi a rum nasa hle mai a. Nun hmang ang takin ka awm a, chuti lai chuan hmun pakhat a ka inthiarnaah hian ka hmaah hian sahib hrui hi a awm a ni. Hete ka hum ran mai a, ka inthiar laklawh lai si khan Lalpa thlarau in min khawih ta daih mai a. Chulai tang pawh chu ka nen rawn kal fiahna chu Lalpa a rinpuahna tur leh Lalpa kan nen a inlarna tur hian kan mihring remchan hun leh kan intiam hun hi a lo nghak lem lo a ni. Chu tak mai chu ka inthiar lai tak hian a ni min rawn khawih tlat ni. Ka inthiar laiin thlarau hian min rawn khawih a, Lalpa thlarauin. Tichuan ka kut hi control a, ka hma side hrui awm khawm hi mi hum tir tlat mai a. Chute min hum tir reng chu ka kut lehlam nen a hmang a, chute mi phel tir ta phawk mai a. Mi phel tir phawk mai a, ka vei lama ka man chu mi thlah tir slow motion ang mai hian muang chang hian a leng phei dalh dalh hian ka hmu a, thlarau thil tawh ta na na chu. Helaia saihrui dang va infinkhawm laih hi min ka hmuh tir a. Ka kut lehlama a phel lehlam ka vawn erawh chu ka thlah hlei thei ta miah lo mai, ka vawn reng mai ti hian. Chutah chuan Awtliang thu mawi em em mai van atang a rawn ri thla khawl khawl hian ka hria a ni. Ka bula miten awm sela an hre ve ngem thlarau thil a nih vangin sawi thiam a rang. Keimah erawh chuan Awtliang thu mawi fiah tak mai van atangin a rawn ri thla a. Chhuanawm i vawn lai kha kohhran tak a nih kha tiin Lalpa chu pek rawh se. He kawng chungchangah hian Lalpa mite kan vai lo a ni. Chuvangin kan unaupa duh tak Puia leh Sapu kha huai takin, chak takin, fiah takin, rorum taka rawn au na chhan kha khawvel thiamna leh khawilai thil logical college atanga zir chhuak leh lova sawichhiat dona leh musit elrelna karah te Chu Krista thutak chu Thlarau Thianghlim a zirtirna avanga huai taka tirhkoh te anga sawi ngam a ni a, kan sawi ngam a ni. Ka vuan reng a kei pawh chu ka thlah hlei thei lo va. Chuan chu Awtliang thu mawi tih a fiah khel khawl hian van atangin chhuanawm i vawn lai kha kohhran tak a nih kha a rawn ti a. Ka nun hi thlamuan a in a khat ta a ni. Enge tih chuan dona nasa bawk si a, zin chhuahna lamah do kan hlawh a. Vaikhat phei chu khawpa kan kalna hian sermon a ka din leh lai tak hian inchung hi lung lung thial nen hian a rawn tawng a ni. A rawn bei nasa hle a. Mahni ka sawi tan khaw pakhat erawh chuan hmarcha mi rawn lung khung bawk a. Chutiang chuan kan zin chhuah pawn do kan hlawh a, veng chhungah ni se do kan hlawh a. Chutiang taka ka nun awm laia naupang te ni si nun hrehawm tak mai ka awm laia ka Pathian ka hnen rawn inlarna hian tun thleng hian min ti huai zual hian ka hria. Tunhma chuan kei pawh Presbyterian a seilian ka nih vangin Missionary phun Presbyterian ka kohhran tak niin ka hria a. Amaherawh chu kan ramah hian lehkhabu pakhat ka chhiarah chuan kha chen Ka lo chhui ve lah chuan Paul 96 tawn hi a rawn ziak chhuak a ni. Chutah chuan local church piah lamah maicham thlengin mimal zawlnei puipa te awp pawl thlengin a rawn ziak chhuak vek a, chu lehkhabu chuan Paul 96 dawn a awm a nih chu a va rapthlak em. Vawiin a ni, local church piah lamah chuan missionary phun te atang pawn an chhui leh tai kan ramah hian A va tam teh lul e, missionary rawn phun te pawh hi. Heng zawng zawng hi anmahni hmazawn tawkah theuh hian kohhran tak nen a inhre vek bawk si a. Kei pawh ka nun a buai thin, Presbyterian kha kohhran tak nen ka hriat laiin Baptist in kohhran tak a inti bawk si. Baptist in kohhran tak a ti lai Salvation in kohhran tak a inti a. Roman Catholic phei chu kohhran tak a tia Petera hi Pope hmasa ber an ti bawk si a. Khawi hi nge niang? Petera hnenah chuan ka Lal Isuan, He lungpui chungah hian ka kohhran ho ka rem chho vang a, midhi kawkawng kawngkhar pawn an ngam lo ang. Petera hnenah vanram chahbi te ka pe ang che nga, leia i phuar chu vanah pawh phuar a ni ang a, leia i phelh chu vanah pawh phelh a ni ang a ti. Chutah mai chu Roman Catholic in an la vawng ta a. Chuan chuan Petera kha Petros tih a ni a, lungpui tihna a ni. Petera khan Kohhran a rem chho va, Petera hi Pope hmasa ber a ni tih Roman Catholic in ṭah chhan a nei ta a ni. Amaherawh chu heti Protestant Church ve erawh chuan chu chu Bible ah chuan Isaiah keimah lo chu lungpui dang reng reng a awm ka hre lo a tih si vangin hei hi Petera, lungpui anga sawi tum lam a ni lo. Chatuan lungpui Krista a ni, an ti a. Presbyterian chu chatuan lungpui Krista rem chho niin a inhria a, Baptist in anmahni niin an inhria a, UPC anmahni niin a inhria a, EKK anmahni niin a inhria a, Salvation te niin a inhre ta vek mai a. Kan ram hi va buai chiang teh a lawm em? Nang khawi laiah kha nge i awm ve? Chulai tak mai chuan Lalpa min rawn pe fiah ta a, i vawn lai kha kohhran tak a ni tih atang rawn pek chho chu. Genesis kan han en chuan Genesis ah chuan Jakoba fate zinga mi Juda kan hmu a, Juda chuan a monu Tamari chu a monu a ni tih a hre ta lo va. Tamari chu nawhchi zuar thuam a inbel a, a pasal a pa Juda mithmuah i tawm thei ang ber em avangin Jakoba fapa Juda kha a lo la fit ve viau aniang chu. A monu Tamari chu nawhchi zuar nu a maw tiin a mutpui ta mai a, a tawi zawi a Bible thawnthu pawh. A monu Tamari chu lo rai ta hlauh mai a, tichuan Tamari'n a lo rai a, phir a pai ta mai a. Phir a pai ta a, chutia phir an pai tak ah chuan Tamari chuan nau hrin a lo hun tak ah chuan nau hrin a lo hun tak ah chiah chuan Tamarin san an pe ta a, san an pek chiah mai chuan Tamari kawchhung atangin i ti mai teh ang kan hriatthiam theih nan Nauseng kut chung bing biang mai hi a rawn lawr zawk mai a, nau chhar thiam ten aw hei hi a rawn chhuak hmasa tur a nih hi an ti a, la sen a lo bun tir ta a. Latsen a lo bun tir a, mahse nau chhar thiam ten chu nausen kut rawn lawr zawk mai chu rawn piang chhuak fulfill tur an ngaih laiin Latsen bun nausen kut chu Tamari kaw chhung lamah tlum lut leh a, a phirpui zawk Latsen bun lo zawk a rawn chhuak ta a. Nau chhar thiam te pawn enga tinge mahni a chhuah nei rawn zawn ni an tih kha mawle Bible ziak kha. A va danglam em tiraw? Pathian thui lo va thuk em? La sen bun no sen kut ka piang chhuak fulfill tur an ngaih lai a tlum lut leh a rawn lawr zawk a kha la sen bun lo zawk a rawn piang chhuak ta chaw chaw ni lo mi aw lalpa min pek fian ah chuan ma hun lai a tirko te hun lai chuan chatuan lungpui Krista rem chho kohhran dik tak mai Krista thisen ngei a din Krista thisen la sen bun ang mai Krista thisen bun tlat mai kohhran tak kha Tirhkohte hun laiin hun thu a rawn lawr zawk mai a, hmangaih nen an leng za a neih thil engkim a inthawh khawm a, Bible tawngkam mawi ka tih em em mai chu a nei lo pawn a tla cham lo va zuk viau a le. Tirhkohte hun lai khan la sen bun lo sen kut rawn lawr zawk la sen an bun tir piang chhuah fulfill tur a ngaih lai tum lut leh ta daih ang mai khan Tirhkohte hun laiin Krista thisen a din chhoh kohhran dik tak hmangaihna kohhran chu a lo lawr zawk a. An nei thil engkim a inthawh khawm a, chuti lai chuan Safir leh Anania pawh rawn lang ve a, an ram an hralh an hralh a, thenkhat an thuk ru a, chumi chuan thenkhat leh erawh chu Tirhkoh Peter hian an theh lut ta a, Petera'n heti zawng hian a mi in hralh an ti awn a tih chuan Thlarau Thianghlimin Petera thu a va ram chahbi pek Petera lo lang chhuak a, a thin a thawk ta a, Safir leh Anania te chu ruang in zui chhuak zawtin hau hlum ta a ni. Khati lai khan Kohhran dik tak kha rawn piang asin. A rawn lawr zawk asin. Hmangaih nen an leng za a, zem khat an zen za a. A va ropui teh lul em tiraw? Chuti chiah chuan hei vai Bible chuan Kohhran chu taksa angin a rawn tehkhin ta. Peng leh lam a nat chuan peng leh lamin a tuarpui lo vang em ni a ti a. Tin Kohte hunlai Kohhran tak taksa anga tehkhin chu lehlam an tlak chhoin lehlam in a va pe ṭawk ṭawk mai a. Chu la sen bun a mai Krista thisen a din chho kohhran dik tak thil tih theihna nei nun thihna leh nunna pawh keng tel Petera te ang khan a rawn lawr zawk a mahse a la famkhu hun famkimna la ni si lo vang leh Paula'n tham thar va nei te ram a lo ti ang tiat mai khan chu Krista thisen a din chho kohhran dik tak mai chu aw a ni lo lawr zawk Petera tunlai lo lawr zawk mai kha rawn piang chhuak fulfill ta lovin hun chhungah tum lut leh ta daih mai a. Chumi hnuah chuan Krista thisen a din chhuah ni ve tawh lo. He denomination church pawisa kohhran hi a rawn piang ta mai a. Amah inchhuahna zawn a doctrine a intap chhuak khawm a. Amah inpianna turin Bible chhunga mi eng engmaw doctrine tur a fawm khawm a. Heng zawng zawng denomination church la sen bun lo hi chu mahni a chhuahna inzawn, mahni indin chawp a ni tih kan sawi duh a nih chu. Chu chu rawn piang chhuak ta luau mai a, a rawn hmasa ta mai si a, nau chhar thiam te pawn engah nge mahni a chhuahna in a inzawn an ti lo. An mahni chhuahna in zawnga Bible a mi eng eng emaw lai an tia, doctrine an tia, inkaihhruaina dan engkim an ti sip an buatsaih a, an mahni a indin chhuak chawp a. A tawpah Kristiana chungchang nana chu Lalpa an rawn ti ve leh tho a. Mahse chu Losen hmun chu unautu he hun nunungah hian chatuan lungpui Krista rem chho nge mai. He lungpui chungah in ka kohhran ho ka rem chho vang a miti kawngkhar pawh an ngam lo ang. Vanram chabi te ka pe anga lei a phur chu vanah pawh phur a ni ang a, lei a phel chu vanah pawh phel a ni ang tih chiah mai. He super church kan tih kohhran chung chuang tak mai, Lalpa thil tih theihna famkim in a thuam ngei mai, thihna leh nunna keng ngei hi he hun hunungah hian Lalpan chatuan lungpui Krista lungpuia rem chho a duh tak avangin mahni a chhuahna lo inzawn kha kan thisen a than dan em em tawh mai a. Hetiang kan ti thin. Mahni kan sawi chuai tawh. Chuan a bawraw chu nau duhawm tak mai ni a. Chu nau duhawm tak mai chu vana mi ten an an hmuh chuan en teu khu nau khu va duhawm em mal i sawm teh ang u an an ti a. Tichuan chhuan a bawraw za chu nau an an chu mal an an sawm ta van lam mi te chuan ho le a nuin tangka rua phuh chhuak sela a ṭaina mittui chu rangka chak tui lo ni rawh se an ti a. Tichuan chhuan a bawraw za chu van lam mi te malsawm nau duhawm ma lo ni a. Tichuan a nuin a hre fiah thiam ta. Chu chu a nu feh dawn leh kal bo dawn apiangin Peter nau awmtu lakah ka thang bo hlan hian ka nau va hi lo ti tap suh la ti nui pawh lo ti nui hek suh ang che ta tiin a chah tuk tin ta mai a. Chuvang chuan Peter nau awmtu ngaih a tha ta lo va, Engatinge he nau hian nu hian a kalsan dawn apiangin lo ti tap suh la lo ti nui suh a tih reng mai ni. Khawnge vawiin hi chu a nu hi kan liam phawt sela khe nau hi kan fiah teng an ti a. Tichuan le Chhuana bawraw za chu a nu takin a kal bosan lai hlawk mai chuan le Peter nau awmtu chuan an han vel tap ta a le lungchhe em em an tap chu a mittui a rangka chak tui lo luang chhuk ta nguah nguah mai a. E nau tha nih hi nau tha an han awm tlei leh ta artui an chhum hmin sak a chhuat an lum sak biang biang mai chu Naupang a thuk khawchang chuan lungchhiat a theihnghilh leh ta a, hlim em em in a rawn awm leh ta, nui hawk ta tuar tuar chuan tangka rua phuh chhuak ta thawt thawt mai a. Peter nau awmtute chuan, E khai he nau ka va hmangaih tak em a ti lo, nau tha, nau tha, amah a rang ka chak tui le, aw tangka rua te duhna avang Peter te chuan a tlan bo pui ta daih mai a. A nu rawn hawng a, fa hmangaih a hmu ta lo. Chu chuan i Hosea chuan ani chu fapa fing lo tak a ni, a hun takah nau lo chhuahna a awm si lo a tih kha mawle. Kan la Lisuan chu nau chu a rawn zawng a, mahse chu nau chu e Peter ten a lo tlan bo pui daih tawh mai a. Ephraim-a chu hnam dang ten a chakna nei zawh sak a hmul chhuak thluak chhurin a bawm a, ka ropuina zawng zawng nen a hma ka inlan pawn a hre thei lo a ti a. Chu Ephraim nau duhawm tak mai chu tlan bo pui a ni a, Mara ka chhiar pakhatah chuan leilunga thil thlengah. Beram hi a nausen lai atangin ui rual zingah a sei lian a, chu beram chu ui emaw inti ve tlat a, ui boh rual a boh a tum a boh thiam si lo. Mahse a than hlenpui ho te chu ui rual an nih avang khan ui emaw inti ang hian chu Lalpa fatak chunglam van mite malsawm Ephraim nau duhawm he hnam hi Zentel ui rual karah ka lo thang lian ta a rinna kawngah Zentel emaw kan han ti ve ngial thin a. Zentel ho tih dan tak tein han tih tum thin mai fa tak thlarau zakhamna chang tawh te nun chhungril erawh chu a dam zo lo a, zentel ui angin kan bo ve tak tak thei lo. Chhungril nun hi a ruak ru tlat mai a, fa tak Lalpa bera bo te kha kan ni tlat a ni. Chuvang chuan chu pitar te pawh chuan nau duhawm chhawna bawra za chu a hmangaih vang ni lovin amah sum leh pai duhna avangin a tlan bo pui ta vang vang mai a. Hun leh kum a lo liam ta zel mai a, chhuan a bawr za pawh lo lei kang ve ta zel mai a, a tlan bo puitu Peter te pawh chu a lo tlangval hnan pui tak avain a nu tak en en ta tlat mai a, thisen a than hnan zo tawh a, mahse a nu tak awm mai mai thei lo a, a nu tak chuan a rawn zawng ve a, kawr tin ruam tin te khaw tin mual tin a rawn fang ve ta char char a, nu tak chuan a rawn zawng ve zel a, a rawn zawng ve zel a, ni dangah chuan chu a lawmna hmun Peter te lo than tlan bo puina kum tam a lo liam tawh vang a, Chhawna bawr zap a lo tlangval ve uaih tawh avangin a tlan bopuitu pitar te pawh nu tak angin a en tlat tawh thisen a than hnan tawh a. Chuti lai chuan a nu tak a rawn lang ve ta, kei hi i nu tak ka ni an ti thin. Mahse, Chhawna bawr aw zain a nu tak a hre ta tlat lo mai le. Amah tlan bopuitu pitar te kha a thisen a than hnan tawh, tlangval hnan tawh tlat avangin nu tak en a en lo thei lo. Chutah chiah mai chuan an inhnuai sakawr thla khi sen te nufa an inbia chu chu bengchheng suh, bengchheng suh. Kan pu chhawna bawraw za meuh pawn a nu tak a hei chu le tih chu mai. Chutah chiah chuan ani hian teh le. Chutah chuan ani fian ani lo thleng dawn ta. Chhawna bawraw za nun a mang ang ta em em ai tian a rawng a rel ta en teuh. Nang nen ka nu tak ka hre thei lo cheu kawng ka biangah hian ka lo ding anga ka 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 lo anga i hnute lo chik ang. I nute lo chi kan ka ka lut zawk zawk chu kan nu takin niang an ti a. A pitar te chu lo zur ve tan an han pam tang ang el aw la theih tawp in an pam tang kawh ta maw ten chik phei ve ta puat mai a. Pitar te tan bopui tu hnute tui chik chu a ngil hle mai a, ngil hle mai, ngil pat in a chik a. Chhuan a pawh rawh ka zawn a thleng dawn maw ti chuan kawi puat mai hmai phu ber vek mai. Mahse nu tak nan chik ve lo chu danglam hle mai kawi puat puat mai kawi puat puat ve in hnuai lama te kawi thla pawh ni mahna khum chang lama pawh kawi phei leh te pawh ni mai thei a chik kual hle chik kual hle tawh paih erawh chuan chhawn a bawr a ka chhunga lut ta rai mai a chutah che mai chuan chhawn a bawr a zan tak a chiang ta a tlangbawi puitu tih hlum a ngai tlat Hawla chu chu ni he Ephraim nau duhawm tak chunglam va mite malsawm. Bible a kan en chuan Ephraim-a chu ka hmangaih hrim hrim in engtin nge ka thlauh thlak thei ang ni a tia kha. He chunglam mite van malsawm dang he Ephraim nau duhawm tak mai he hun hnungah mahse Lalpa chatuan program ni bawk sia. Bible kan en chuan ni hnih chinah min ti nung anga ni thum nia min kai tho anga hma kan ding anga ti a. Lalpa chatuan program ah hian he Ephraim nau duhawm te hi a bawhna ah hian Israel ropuina kaihthawh nghal ngawt chi ni tawh bik si lova, ni hnih chin khawngaihna kum sang ni chin Pathian thu tih nun hmasak phawt a lo ngai ta a. Chumi avang chuan Zentel pachal te Pu Buanga te Lalpan a rawn tir ta mai zawk a ni. Chu chuan hei vai Pu Buanga te avang hian Pathian kan hre lam a ni lo. Pu Darphawka hnenah chuan Tuipui ral atangin sap mingo an lo kal anga an thu lo ngaisang ang cheu tih kha lo thleng daih tawh. Chuan chuan Lalpa hnam thlan Ephraim Israel te kan ni a, chuan an zawng a chu vawiin erawh chuan he khawngaihna thlarau chhandamna sakhaw pitar te mai hian kan thlarau nun tak tak min hmangaih vang ni lovin keimahni kan sawma pakhat te, kan tha leh zung leh zam te, a tual chhung sum te, bial sum te, building sum te eng eng emaw neuh neuh te duh em avang hian i nui leh i tan angmah atanga thil hlu chhuak hi a ngainat em avangin i thlarau nun a hmangaih vang che ni lovin khawngaihna pitar te hian Min tlan bopui rei lutuk tawh a, kan ram bilpui kum za chuang min tlan bopui tak avang hian kan thisen a than hman zo vek tawh mai a. Huai deuh awm tak pawn ka awmna kal hran chu ka sawi chhe lo a, an ti hram tawh mai. Chuan zawng zawng mai chu vawiin kan thisen a than hman vek tawh a, tinge kan hre tawh lo. Mahse tir ko in keini nu chu chunglam Jerusalem thar khi nei tih Lalpa siam rawh se. Pioneer chu kan tel lo van lal nau a tlei thei lo min rawn zawng ruai a pial leh ram a. He kan nu tak erawh chuan thu tak thu thung in min rawn zawng ve ta a. Amaherawh chu Ka fel ve sawi lo lutuk a. Chuan a rei mah chu Pioneer hian he kan nu tak hian min rawn zawng ve tawh a ni. Pastor chuan a nena Pathian i larna ah chuan ni ni nungah chuan nu tak leh pa tak zungin an lo tlan suau suau ang a, an nu tak ni lo an pa tak ni lo te pawh an la vuan ang a ti. Chu chu Pathian thu tak chatuan hawlh leh hawlh lo an buai dawn. Chuan chu vei ni a nih tak avang zawk hian he chhuana bawraw za hi lo tlan bopui rei tak avang hian a thisen atang an zo tawh a. Mahse unau te vawiin kan nu tak chuan min rawn sawm ve ta a. Vawiin erawh chuan enteh, amah kan hmuh, amah kan duhna turin amah chuan pian hmang mawina leh thatna reng reng awm lo tih ziak ang mai kha nia avangin heng thutlung hi ka nu tak a ni, ka damna tur a ti han pawm haw mai hi han to a ni hi mawle. Nachin te kha hi chu zawng chal khar tla kha Ka hre chhuak rum rum. Helama fei an chhun a, zawng chal khar a tla pawh hi a al lo khawp mai a. Zawng khar an tlak hian han chhun hlum dawn chiah se zawng chal hian a fei hmawr hi ai naute zawk nak dem lam hian a lo chhuk tuah zung zung zel mai a. Ama lam zawng in chhun hi a har ti e. Chu chu upa in zawng chal khar a tlang ven tih dawn nia. Helama an chhun dawn lai in palal te lamah a zum lam khan peng per ve vat mai ti kha. Zawng chal khar a tla chu kan la. Helama khat pui a san paka palama fei hmawr an ti a a ni lo peng per vat a palal te kha kan tha chiam rawh se. Zawng chal khar a tang deuh kan nia fei hmawr kha thian te lamah kan peng per zung zung mai zel. Chaw chu vawi ni erawh chuan he kan tak hian min rawn zawn a kawng hi chu a chhuk chho tlat a. Mahse kan man thiam tawh miah lo. Chuan a nei vang chu kan pi leh pute thawmthut a ber an keu leh chuan Vana chiah lo te pawh kha mau ruang leh bing tai tu in hre hrang tlat lo mai a. Chuti lai karah chuan a rawn zawn thin a, mau ruang emaw te an zawn chu bing tai tu khi ni a. Hei bing tai tu te a hming pum in kan au awm tawh hlei nen. Kan naupang lai chuan bing tih ngai emaw deuh hi awm fo mai a. Khati tak kha ni thin a, engtin tunlai bing tai tu ka tih chauh hi a ni thin. Tunhma chuan a hming hi a rapthlak khawp mai kan sawi chhang awm lo a. Vairam chhiar lo ten bing tai tu khi kha an an zawn ta. Mahse hetah sava tak te thing zar a lo fuh chu a sava lian lo a mawi lem pawh ni lo ang. A rawn hram zat zat a, in zawn lai kha mau ruang i ni lo, bing tai tuk i ni. Bing hma mi te sawi te ka chak pawh thin a a awm alawm a bing bulah hian kan naupang lai chu ka hre thin a tun ah ka hre chiang tawh chiah lo in zawn lai kha mau ruang a ni lo bing tai tuk a ni mawng sawh dawm dawm a ti thin Vawipawi dawn Zoram i zawn lai hi chatuan hawn Pathian thu tawp chin nei lo. Chatuan hawn Pathian thu ni lo hi khawngaihna thlarau chhandamna tawp chin nei Pathian thu ni Zoram i zawn ni han ti dawn ta mai ila an na tlat. A hram a te kan te si a. Thingzara sabata tak te hram kha e bing tai chuan ngei ru thei khawp mai. A nihna fiah taka sawi tu ni tlat alawm. Keini pang khawl inah te khan a sawi chiah mai chuan A hrama te kan te si a bing tai tuk te ho hian thu rawh ti ni mai. Chu chu ni kan zawn lai hi Zoram in a kan zawn lai hi mau ruang in lo in bing tai tuk hi ni mong sawh dawm dawm kan ti zan in chu puai le sar a sawh nasa hle. Han check chiang la mong pawh tuk chu rang a ti. Zan in ang reng a thinlung kehsawm pasal tha au aw. Khatenga rorum kha ka hre tam lo lutuk a. Chu chu tawh nula hian nang leh ke hi kan man thiam a ngai ta. Chuan a maw za pawn a man thiam tak si lo van a nu tak hei ta tlat mai vangin chulai intihsiakna chu tun hunah pawh hem kan niin ka hria. Hem khawngaihna sakhaw Paul rawn din hman a sawm church khawng in a pitar te hi chuan i thlarau nun hi a hmangaih vang a ni miah lo ni aw. Nangma sum leh pai tha leh zung leh zam uak kem vel a khawi maw Tripura vel a han hruai dul dul tan che pawh an duh ve che lo. Khawi maw lai vel vel a han eng maw tih vel tur khuan nangma sawma pakhat tel i ta lo. Khawngaih na pitar te hian Chhawna Boroza hunlai pitar te pawn a Chhawna Boroza kha an hmangaih vang a ni lo. Ama sum leh pai tangka rua te rangka chak tui te duh vang. Amar chu chu intihsiakna laiah chiah mai na chuna kan sawi tawh ang khan chu Peter te nuta tui chu chik ngil viau mahse tawpah chhawna pawh rawza ka chunga theng zawng a phu ber vek. Vana het din mana san chan sa khaw pawl ram khawngaih na Peter te pawh hi a nuta tui chik hi chu va ngil teh lul em aw kum khat chhung zir lai pawh an buatsaih peih vek a. Nilai zan hun ti zawng zawng ni se a hmangtu tur zawng nen ruahman fel vek a. Inkhawmpui ni se inkhawmpui a thlarau boruak a tla dawn avangin programme hi duan lawk theih a ni lo an ti ngai lo reng reng. Ropuian hun vawn dan tur zawng zawng i khel loin an keu ruat vek a ni tawh a. He khawngaihna pitar te hnute tui chik hi chu a ngil em em a, dawr he mi sofa nen an gospel singer te hian en ila hla khat an sak chhung i va sawn sawm a ti pawh turin kawr pali panga an thlak hman ziah bawk a. TV ah pawhin kei ka en tha peih reng reng hle. Hetiang ai chuan khawi khawma inkhel emaw eng emaw film pawhin ka duh zawk. Gospel artist ho in hla an sa a, an hla sak pakhat chhungin kawr pali panga an thlak hman ziah mai ka ning lutuk a. He lama Manipur ram atanga hman kuma zaithiam lar rawn larna chhan pawh he lama nu leh pa duh zawng tak khawr hla kan tih a rawn sak piah lamah khan a kawr thlak khat vang te kha lar phah deuh ni lo maw hrethiam em? A ani chuan mawina pawn lamah chuan lo ve tlat a maw? Thinlung takin ram ngaihhla khawr la kan tih thing a rawn sa chhuak a, nun tlawm takin a rawn sa chhuak a, Lalpan mal a sawm mai lo. Chuvang chuan a hming pu khawi lai street leh emaw khawi lai ke hnu leh hniak tam ta lutuk zawk a ka ni. Chuan chuan an he khawngaihna pitar te hnute tui chik hi chu a ngil lutuk a, a changkang a tunlai lutuk a. Amaherawh chu chik ngilin changkangin tunlai a tam zawkin pawm thup thup mah se Pathian fa tak kha rau zakhamna chang tawh vo bik te thinlung ka chhung erawh chik thleng zo lo a ni hi mawle. Kan budget tih salam budget an khum tual tual a, an kha rau budget erawh an pha lo kum tin ta a nih hi. Mahse vawiin kan nu tak nute tui chik erawh chu ka duh ai hian a kawi mah mah hian ka hria. A chang chuan a ration card a maten chik kual leh vel thun. Pachhe te te mai la ropui ngamtu kan ni te tlai lamah A kg li kg nga polythene an khai haw pa pawr em em haw ve reng mai ti. A ram neitu ka ni ti leh in luah tur zawn reng te pawh hi tu ha tawh lo ni se. A chi khi chu ka duh ai chuan a kawi kual deuh mah mah te ka hre ve. Han ngil ve deuh hret ka duh mahse in hnuai lama chik thla leh deuh te a nia. Kawmchar lama chik phei lem deuh mai ti. Han en reng reng pawh health care scheme Medical reimburse na tur ang chi te hi khawvel dan chuan a that teh lut dawn em? Pachhe te te he han en reng reng pawn a ni pawh hi chuap a tha lo anga khuh ber ber reng mai tih tur te te health care scheme ka ti duh lo ve ka rawn ti duh a chuan chi khi chu kawi deuh a ni. Hmana Falkawnah kan naute dam loh chungchang kan awm a, kan bul vel min golden card an nei vek a, lehkha nen doctor ina a chawh ho nen country lam an reh vang vang hi a rawn khai haw lawih lawih zel mai si a. Kei ni ta chuan zam awm duh thin khawp mai. Mahse Lalpan mual phaw lovin min chhuah a. Aw chuan chuan i a chik hi chu kawi kual vel viau thin mahse la Krista vanga tuar ngam chan ngam rethei ngam mual pho ngam hun tak tak a Lalpan vel hruai chiah chuan nun rumin tapin chiau vawng vawng a chik hian kual viau thin mahse thlarau duh lai erawh chuan kan thinlung ka chhung a chik lut a ni. Lalpa chu biak rawh se. Chuan nun a nih avang chuan He kohhran dik tak mi chu ka kulh kawngkhar ka hmu Lalpan tung ding tawh dawn a, chu chu thil tihtheihna famkimin a hung chhuak dawn a, chuvang a ni lawm ni? Preza Baptist ah ming i thai chia kohhran chhuak kan ti ngai lo che a, anmahni pastor leh upa leh van ten pawl chhuak dawl dawl an ti che a dik chiah an sawi zawng in a nihna lang pawl atangin kan chhuak a kohhran takah kan lut mek Lalpa chu kin a pawh si. Chu nun chu a ni. Mahse hi kan sawi nasa lutuk a, a har tawh sa hlawm bawk hi kan phur ni hian ka hria. A phur nga tawh bawk tho hi, a phur nga tawh bawk hian chu chak chak kan ni lo. A chang chuan han beidawn thau ve. Na kum kum leh pawhin an kal leh ta ila, Pathian zah dam tlang ila chal ngai bawk hi kan hmu leh fo. Mahse awm ve sin. Lalpan Rakili puan in sermon in pek lai ka nunah a rawn tlan a. Rakili leh ai in awm a. Hei te danglam a nia, han peng ve leh zawk teh ang. PHE department an cha tha khawp mai. A u Esau a sawm chan a channa avangin a u a thinrim hle a, a nu Rebeki pawn a hlauhthawnpui avangin a nu tapa Padan Aram rama Laban hnenah insaseng hrih mai turin a u thinrim chhung zawng Bibo mai turin a hmangaih bik Jakoba thu a rawn a. Tichuan Jakoba chu a u Esau-a malsawm chan ai chan avanga hlauthawng ring a awm chuan Padan Aram rama a nu Rebeki nu tapa Laban hnen lamah a tlan bo ta a, a tawi zawng te hian a sawi chho dawn a ni. A va thleng ta chiah a, helai Bethel leh Peniel tih pawh sermon tur tam tak awm mahse kha erawh zaninah kan zuk hrut tawh em hrih lo tur a ngai teh Lalpan rem a tlen zelin. Labana leh va thlen chiah mai chuan hmangaih a nei nghal ta a, chu chu Rakili a ni. A hmel a tha ti em em a, thinlung a khat lem a, Rakili nei turin kum sarih chhung teh meuh mai a pu, a nu Rebeki nuṭa pa Labana hian a inhlawh ta a. A inhlawh a tling tlak tak hnuah chiah chuan thil mak tak a lo thleng ta. Rakil nei ngei tura inngai a, tlai thim hmul a ni a, khua a lo thim tan ta a. A pu Labana lah chuan Jakoba chu uaiin a la hrai rui zui, Bible a ni ang khan. Puan inchhuang kum sarih chhungte meuh mai hmangaih Rakil nei tura inhlawh ta chu a infit ve tawk viau pawn a rinawm a ni. Zanin chu rawn lut chiah silang a mu bik lo ang, zan khawi ka sik tlei var sak ang te pawh ti ve mai tih. Awle! Puan inchhungah Jakob a tawm reng ta a, mahse khua thim tlat a. A pu lah in uaiin an hrai rui bawk si a. Chuti lai tak chuan a hmangaih rakin emaw rawn lut tura tih laiin hmeichhe pakhat pian nalh pangngai ve tak mai a rawn lut ta zan zan mai a. A rawn lut zan zan a, hei hi Lalpan sermon min pek pawn hmeichhia ka huat ber a ni ka tih pha a ni. Mahse Lalpa chatuan program kha a ni tlat bawk si a. A rawn lut zan zan a, Jakob-an a hmangaih rakin niin a hria a. A lo nghah rel ve tawh em em mai kum sarih chhungte meuh a vau amah avangin a pu hnenah a inhlawh kha a ni si a. Lo kal teh kil bawih kil te lo kal teh. Ka va ngai tak che em. Nang nei tur ten kum sarih chhung i pa lakah hian hreawm tin reng tuarin hna ka thawk asin kil bawih rawn kal teh. A ti ve mai thei si. Ko dawt i awm tak chu ni lawm khatlai romantic area a ni ve tawh a khalai kha chu. Mahse he hmeichhe sual lutuk mai hi van ngei awm em? E Jacob mi khawi suh, ka nau rakil ka ni lo, mi leh ai mit meng pawl zawk kha ka nia. Ka pa in i puan in ai mi rawn tir lut lui alawm a ti duh lo va. Jacob-a'n kilte kil bawih a tih pawn a rakil awm luih ta tlat hi tenawm ta a ni. Zangkhuai hmangaihna chu an han chen ve a. Zangkhuain Rakili ka ni lo, ka nau Rakili ka ni lo leh ai mitmeng pawl zawk hi kha lo ka ni a ti duh miah lo a, Zangkhuai hmangin an chen a bawk. Rakili mute a hmu zankhua ve sak mai a. Thim hnuaiah Jakoban a hmangaih leh hmangaih lo hre hrang thei lo va, a va ropui em. Khua lo var chiah mai chuan Jakoban khaw varna atangin a zuk en chuan Zankhua lo kuah kha hmangaih Rakili ni lovin mitmeng pawl zawk leh ai ni tih a hriat chiah chuan Jakoba thinrim a ni. Orlando Zanila pawh hian i nunah khua var em? I nuna khua la var lo anih chuan Sunday leh ni ang e, i kuah leh mai ang. Mahse keini zawng kan nunah hian Jacob-a khua lo var ta Lalpa chu kin awm rawh se. He kan nunah Jacob-a khua lo var chuan ṭhahnem ngai taka hmangaihna lehna ka lo kuah ve ṭhin. Min meng pawl ram mai leh ai kha Aw FW Sabit Sap upa te JS Toren Aw Pu Buanga te mit meng pawl ram mai kan tlang khawi thlarau chhan lohna Pathian thu kan ram in a kum za chung a lo kuah reng tawh mai hi rorua tu tu ni lovin leh a in zawk a ni tih hi Jacob-a khawvar hna teng kan hmu thiam ta a ni. Man thiam rawh. I nunah Jacob-a khual a var lo a nih erawh chuan kan sawi thei tawh lo. Khatin takin kan unaupa Puelasa thinlung keh hremin a au chhuak tawh a. Kei chuan a rawn sa ka kho chu zawng zawng ah tlem a thiam lo lai te kan rawn thu pai a, engtin maw khan ka rawn tuam vel deuh pah chu a ngai ula. Mahse kha hliam kha Lalpa lama dam nan in hman ka duh a ni. A pasal tha ram tlat a lam a rawn chet dan kha. Kan mamawh tlat tawh a ni. Mawi hnai lutuk a maw, a thlum zawng a han ti ringawt chuan thil thlum ei leh lutuk chuan i ha mut zo vek ang a. Chuvang chuan a kha lam pang ngai tur. Bible pawn kal hian kut a sa chu Beram hmel hem lo in tal anga a sa chu tuiin in chhum tur a ni lo va, mei in hem min tur a ni, a ruh reng reng pakhat mai titliak tur a ni lo, a ti a. In ei nih pawn ding chungin tiang hawlin puan vengin pheikhawk bunin in ei tur a ni a, hnim hnah khanin in ei tur a ni, a ti. Chu chuan Pathian thu tak hi thil thlum nen fak leh chawimawi nen a thial pawlh chi ni ve tawh lo. Tuarna leh chan rethei lungngaih mang an hmusit sawichhiat a karah hringnun tan a kha fak nen kan hria la. Mahse BP sang leh zunthum tan pawh lo tha phian niin ka hria. Hei thil kha reng reng te chu hei BP sang tan pawh tha phian che hi maw. Engati Bible pawn hnim hna kha nen ei phawt tur a tih kher kher te hi. Thlarau ah pawh tuarna leh chan retheihna te hi Kha vang vang mahse Lalpa thutak ei tuina a lo ni tlat mai a. Mihring mihrinna pawn thil kha tawk te te eng emaw thil kha reng se tawk maw te pawhin BP sang tan pawn a tha phian bawk. Chuan hun a nih avang chuan tun hunah hian he denomination church kan zih leh ai ram chu khawvar atang kan han en. en chiah chuan kan hmangaih Rakili roluahtu tur min hrinchhuah saktu tur a ni lo tih kan hrethiam ta a. Chuan chuan Jakob-a ngei mai pawh ka pu lo ban hian a thinrim lo kal leh a nih kha. Tichuan a hmangaih Rakili nei turin a inhlawh leh ta a nih kha. Vawiin unautu he pu Buanga te mitmeng pawl ram mai Pathian thu leh ai pawh mitmeng pawl ram mai lo ni ang khan Vawiin zan khua mai Jakob-a lo mutpui mitmeng pawl ram mai kha Roluahtu tur hrimchhuaktu tur ni miah lo a ni aw. Amen. Chuvang chuan he leh ai hi e zanin tang hian a mawngah pek a chhuak hlauh a ngai a tu pek chhuak ngam lo i nih chuan in van duh ngawt. Tichuan a hmangaih rakin a nei ve leh ta a, mahse unau a ni si khan. Lei ai mitmeng kawl ram hian a entir chu tun hunah mitmeng kawl ram mei hu buanga te kal tanga khawngaih thlarau chhan dawna Pathian thu hi nupui tak anga ka lo kan hmangaih ro loh tu tur min hrinchhuah sak tu tur anga kan ram pawn kum za chuang a lo kuah tawh hi he nunah hian fa tak te a Jacob a khu a lo var a hei hi chu pu buanga te kal tang mitmeng kawl ram hei Pathian thu nih hi he Ephraim Lalpa hnam thlan te tan chuan ro luah tu tur min hrinchak Tu tur a ni lo kan ti ve thung ta a ni. Chumi avang chuan a en rawh u, Bible khan chhiar zel ula, a nupuite ve ve ni ta ah khan Jacob-a chu Rakili laka bet tlat thung a ni. Leh ai lakah chu a hmu mai mai lo a nih kha. Chuvang alawm khalaiah pawh khan enge ni ang, ih helaia enge zawl ei di tih pawh khan Leh ai fate zinga pakhatin zawhlai ni chhar pawh khan khami chungchangah khan a inpek dawn khan zan inah hian i pasal hi ka hnenah rawn mu sin a ti. Hrethiam em? Kha. Leh ai leh Rakil kha unau ni mah sila pasal pakhat an intawm tak avangin an inkara competition a sang ta hle a. Tichuan Lalpan Rakili puan inthlan rawn pe fiah ta a ni. Rakili lah chu vanduai thlak takin a ching ta tlat mai a. A chingah Rakili chuan a puan inchhungah nau awihna tur nau then bawm pawh nei ve tir ka ring thin, thlarau hi ka zuk chhuang tawh vel thin a. Amaherawhchu Rakili puan inchhungah nau piang awm ve thei ta reng reng lo mai a. A unau nu ni bawk, mahse a mopui nu ni bawk, a elpui leh a i puan inchhungah erawh chuan nau hi an tap che tuar tuar an piang reng mai thin a. Khalai nuna Rakili nun vah vaihrawm tur zia kha he sermon min pek hian min feel tir phak ta a ni. A mopui nu ni bawk leh a i puan in lamah chuan nau a infiam a, naupang a infiam che a. A rak a leh a elah chuan chhul a lo chak reuh bawk sia, Jacob-a'n an mutpui zawk khan lo rai thei nghal zel bawk sia. Nau a inhring reng mai mahse Rakili puan in a rawn thaw har leh le khat a nih kha. A va rap thlak em. Vawiin pawhin keini pawh hi kan niin ka hria, Rakili puan in nghak te chu kum hnih kum thum an liam a, kan va kal leh ten khaw thenkhat a chal ngai bawk mai kan inhmu leh. A ropui a lo dam reina leh an lo tlo na chuan a lo awm viau mahse Hmel thar tute maw dan taka kha ka sermon chhan tur a chhuak tlat mai tih tur ang chiang a, hmel danglam hian vak duh khawp thin mai. Engah te chu Rakil puan in a nau piang an awm zen zen leh ai puan in chu nau an piang reng mai a, an tap hle reng mai. Vawiin he mitmeng pawl ram mai Pu Buanga te kal tlang a, khawngaih thlarau chhan damna ramah erawh chu inhlan theih ram em ti kei misual hi an ti thei reng mai, nau an piang reng mai. Nau an piang reng mai. Mahse mak em em chu Leai fahrin zawng zawng leh Leai bawinu fahrin zawng zawng ah khan Jacob-a mit fukna tur mah chu awm lo va mawle. Unau zam suh. Denomination church ram hi Leai ram hi chu e fate hri in zui duah duah thin mahse pa mit fukna an awm chuang hlei le. Zam suh keini ho chu pawl tlem te tu hlau suh. Ram pek cheu hi in pa lawm zawng tak ni tin Bible ah kan hmu a ni. Mahse tia tih Bible chuan Lalpa Pathian chuan Rakili mang an a chu a hriat sak reng a, a chhul a zu khawn sak ta ti. Chutah chiah chuan Rakili chhul keu hmasa ber Josefa chu Jakob-an a fate dang zawng zawng mitmei pawh veng zo lo a hmangaih bik a lo ni ta a ni. Lalpa chu kinawm rawh se. He Rakili thuthlungah hi chuan e A piang chhun te pa mitfukna roluah tur te lo piang thin a, pa hmangaih bik a rawn lang chhuak thin a. Mahse nau erawh chu hrin a harsat khawp mai Benjamin a hrin ngat phei chuan Euphrates hmunah khan Rakil pawh fimkhur a ngai tlat. A kal kawngah a pa Laban-a milem a lo thut ve tlat mai a. He ngawi chu fahring chung pawh hian. Rai che thi tur Rakili number an awm ve leh thung a. Chu te chu enge tih chuan Laban an um zui na tawi zawngin khalai te pawh kan peng thui lutuk palh ange. Laban an um zui khan enga nge ka fanu te ka fa te u fawp hman lova min kalsan ni chu lo reng a ka Pathian te min ruksak leh nghal Laban an a tih khan Jacob pawn mak ka ti hle e hmun tinah hian zawng rawh. I Pathian i hmuhna hmun chu an chhe dawngin awm rawh se, a ti a, a hmangaih tak Rakili khan a thut bet ru reng a ni tih a hre lo. Chuvang chuan a ni, an han zak kual an hmu lo a, Rakili pawh kha a a han chet chawt tit a, ngawi min hre thei a, ka hmeichhe ka hmeichhiat thun lai ni e tih khan a lo pha a nih kha. Amaherawh chu Rakilin a pa milem a lo thut bet tlat. Chutiang chiah mai chuan he taksa tan a thuthlung ti ve si a, Rakil in an bar anga ding chhuak in ti ve thenkhat pawh i fimkhur erawh ngai. He ram milem thut bet ho chi ho hian an awm ve a, chhuah kher kher a ngai lo, a chhung lam atang hian an ti dawn ti ho te hi e, Rakil in an bar angin pawl chhung ram a rawn huk ve dum dum mah se lang e, a an chhe dum thi tur boral tur a nih hi. A rawn huk dum dum alawm. A then chuan politics atang ten ram din chhuan tum alawm. A then chuan eng emaw mahnia president president an nei a, intifing chung chuang bik awm tak tam tak chuan India constitution kan han tih hian a article lai ringawt mai a, chumi article lai chu kan la vawng a, heng article te chu a constitution bik tak tak ami pawh a zuk ni lova, tuna kan zuk khawih tur lai tak hi chu India constitution lai tak ami khan heti vel te khan a sawi vel kha. Chung chuang bik hmel khap mai a, karate kid an master te pawh ve lek lek alawm. Mahse rakin number angin rawn tek chhuak mahsela milem be thut chilh pa milem bia labara milem ru chhuak ho reng reng a rawn kal ve erawh chu en rawh Euphrates kawngah a ti a hnuah chu chu Bethlehem tih a ni Euphrates panna kawngah chuan Rakili chuan Benjamin a nei a, Benjamin a hrin chhuah ve leh chuan a thlarau thlah ta a ti. Danglam khawp mai. Chu chu ni, Lalpiana hmun tak taka ropui a hnam taka din chhuahna tur panna kawngah si hian thutlung a kal ve hrep si hian rai che hian a thi dawn. Rakili number anga ding tam tak an awm ve a maw? Mahse he lama pa milem rawn Ru chhuak tel tlat hian awm ve lo. He lama milem biakna atanga an milem Pathian rawn chhawm chhuak tlat thutlung fa te hi kawng lakah hian a ram nawmna hmu ve ut tawh si khan Euphrates panna kawngah khan Rakila chu Benjamin a hrin chiah hnuah rai chein a thlarau chhuak ta ti mai lo. Rai cheh chu ti lo thlarau a thlah ta. A va rap thlak em? Nang leh kei Rakili number a ding ve te erawh chu kan fimkhur a ngai nia. Tu tu emaw milem kha lo thut ve reng reng suh la. Rawn chhawm chhuak bawk suh ang che u. Hei pem upa tih ang te hi kan mamawh lo. Hrethlem. Hetah Presbyterian upa lo ania thutlung a maw rawn chhuak a pawl chhuak ho zingah upa nih tum deuh tlat chi. Hrethlem aw kan man thiam em. Lalpan a ruat em tih lam zawk en tur. Thlarau thil hriak a thiam tih lam en chuang si la he lama milem rawn ru chhuak chi hi an awm ve maw? Heng ho chuan an thut a, an biruk pui viau nai mahse a tawp an thihpui dawn a milem ruk chhuah thei maw? Chaw chu unau te u, vawiin he rakin number ah he rakin puan inchhuah chu nau piang zen zen dawn lo a nia, nangni pawh hi in piang har khawp mai. Ah, kan unau pa pawh chu hlam ek a ei tawh lo maw? A hram lutuk tawh maw? Hlam ek ei tawh ri lo awk ai nge lai hrui lo awk hnuang mai hian a awm ang a tawp a lai awk te an ti an ti. Ai hlam ek ei hi naute tan pawn tha miah lo mai a maw? Hri la hun tawh lo. A then leh erawh hi chu a lu nawr tawh san chawl tlat te pawn awm ve in ka hria. A ni lo, lu nawr tawh san chawl tlat hi awm a. Heng ho chu a rek ṭum ang tih lo awm ve hle. Lo ve tlat a lo. Awm ve thei hlawm vek a ni. Ni chi. Chupa dinhmun a se, Marama dinhmun a se, ka dinhmun kha ngaithla ngun rawh aw. Nau chu hrinna turin nu in chakna nei si lo Bible in a tia. Hrin a ngai tawh nau hi a hram lutuk tawh a ni. Pian tir a duh tawh. Heti tak mai he sia. Khawpuiah khawtangah. Keini pawi khawp danga kan chet tlat ang lo dawn kan che tlat a. Rin phak bakin e heti vakin kan rau tawh dawn lo maw ka ti le ka rau leh kei pawh. Ka rau leh zo. Kan haw te dik tak chuan zawi mawi hi motor hmang kan kal suau suau lo kan rau zo tawh mai. Lalpan a hmangaih ni. Mi thianghlim a lawr mek a ni. Chu nun chu ni avang hian Vawiin ina ang anga i nun kha pian chhuah ve ngai. Nau chu hrinna turin nu in chakna nei si lo tihna ruamah hian tel ang tel hau. Chu a friend nau duhawmah chu nangmah pawn Lalpan hrin chhuah tir che duh tawh a. Nihna ang anga lan chhuah ngai tawh a. Chuan a nei avang chuan mahse unau tu he Rakiri puan in chhungah chuan nau hi piang sen sen dawn chuang lo ania. Helai thinlung gospel na pawh i phung bo daih ngai. Chutilo chuan nau piang ve tur ngai tha nem ngai a piang rei thei dawn bawk si lo. Mahni a nun mahni pawhin vuak ve thei lo. A bei dawn thei. Mahse unau te u, Rakil puan in chhungah Lalpa Pathian chuan Rakil manganna chu hriat sak reng a Bible tawngkam te mawi ka ti a. Lalpa Pathian chuan Rakil manganna chu hriat sak reng a Rakil i chhul chu zu khun sak ta ti a. Rakil i ching reng a kha. A hunah chuan chin thiam te ilo ngai dawn khawpin a hria. Ching nun hi a awm pawimawh khawp mai. Aw ching fahring ngai lo hlim in au chhung phut rawh ti. He ching nun hi lo a duh ni. Helai pawh hi ching reng reng Bible an en a sari pawh ching a ni. Hei te ho pawh an ching a ni. Rakilin pawh an ching a ni. Ching hi lo pawimawh lutuk. Mahse mi thenkhat hi chu an chhul a chak leh lutuk a. Tu emaw han pawl deuh zauh se Pathian thu ngaithla se pual nghal khawp chi hian awm a, heng ho chu ching lo khawp mai. Mahse nang leh kei chu Lalpa vanga chin ngam a ngai. Vawi khat chu khaw pakhatah hian rawngbâwl kan kalnaah hian ching nun Lalpa min pe si a, min au tir a, a tu tu emaw ka lo pawl a, kan rai puar zung zung dan kan sawi chu putar ber kha rawn ding chunga kan khua ke hi ka hur ber a rawn tih chu mawle. Eng dang a ni lo. Pathian thu a khan tu tu te pawh a kawp nasa kual lutuk kha rawn man chhuak tihna a nih chu. Amah tak tak rawn ding chhuak a. Len pawh feel a thlarau ah kha tawngkam kha man dan lutuk khan kan khua ka hur ber a rawn ti ringawt. Kan pa hlauh ang hi. A tak tak kan tawn a ni. A in man lutuk na chhan chu tu tu te pawh thu leh hla kha pawl zung zung a rai zung zung kha in man ta a nih chu kha putar kha. Mahse Rakimi chu a ching tlat. Vawiin nang leh kei te khawvel laka erawh chuan i chin ngam ang u. Lalpa hun tiam a chhura rawn hawn hun zel hi kan man a ngai a. Mi tam tak chu ching thiam lo, helama engemaw rawn ngaithla a, helama politician ten engemaw an veh thlem a, aa thuthlung leh politician thenkhat phei chu thuthlung leh politics kaih pawlh thiam lutuk te pawh an awm ve hlawm hi. Eng emaw an tia, then chuan Zoram thar an tiang a, he ti lai eng emaw in candidate ten tum kual leh vel ang a, khatiang vel pawh lo rai puarpui chi zel an awm ve ni. Mahse nang leh kei erawh chu ching ka ni. Aw ching fahring ngai lo hlim in au chhuak phut rawh a ti. Nang leh kei Krista vanga ching tham kan hi. Rakil pawh ching tlat a, a mangang ve hle tawh a. Mahse Lalpa Pathian chuan Rakil mangana chu hriat sak reng a, a chhul a zu khawn sak ta a ti a. Chu chuan Rakilin an pai chu Josepha pa hmangaih bik, pa mitfukna bik Josepha chu a lo hring chhuak ta a ni. Nang leh kei pawhin chu nun zawkah chuan Lalpa'n min hun chhuah a, he chhuana boral zaka nau duhawm hi Lalpa Pathian chung lam kan nu tak hian rawn hun chhuah tum tawh i nih langin ang chhuak ngam tawh. A vawi khat chu pa pakhat hian khaw pakhatah hian vawk te a tha e an ti a, tichuan vawk a va la vang vang mai chu khuaah chuan kha an an khua leh vawk te no neih thatna khua inkarah khan hotel thingpui dawr hi a awm a, tichuan vawk a va la vang vang a, a haw kawngah khan chu hotel thingpui dawr ni bawkah chuan an chawl a, a chawl hlan khan hotel neitunu thingpui dawr neitunu lo phawk lutuk khan A vawk te chung tha em em mai kha hriat loh hlanin ui te in a lo thak sek a. Chuan phur em em in an pu hawng ve leh ta, an nu bul a rawn hmu chu nu in an rawn hei a vawk te chu tha tak a nia, an tha em em khawp a, lo en ve teh hei a vawk te pawh a tha khawp mai teh a nupui phur lutuk in an pa ber mai sai ber rawn put thawng chuan han hawng ta he pa hei ui te ti reng hi ngawi rawh vawk te lawm ka rawn put thawng ni a va mak ve. A nih a va kal leh nghal ange tih a va kal leh khan vawkte nei khua thlen hma khan hotel ah bawk khan a chaw leh bawk si a. Hotel neitunu, thingpui dawr neitunu phawk leh lutuk khan a chawlh in ei puar hlan khan a hriat loh hlanin chu uite chu vawkte in a zuk thleng sak leh a. Chuan vawkte nei khuaah chuan a va kal leh e thei patling leh patling in fiam nan chuan a chi lo lama hla tham bawk si enga nge uite mi lo hawn tir a en teh hei lungawi thlak lo an tia an keu thla dawp mai an keu chu vawkte chum nalh tak zet kha lo ni leh a. A vawkpui nei tu pawhin e nge ka fiam hleinem che i vawkte ngei ni hi tih a ui alawm tih An keu chu vawk te lo ni le che vawk a ke uite kha ni ngei bawk si a nih chuan khaw nge ka lo hmuh vai ka mit vai nia an te phu leh lawih men kal leh ta a chutah chuan thingpui dawr nan va chaw leh kha thla nu phawk a lo la reh si lo a a inchawlh puar laiin chu vawk te chu uite bawk a lo thlak sak ta leh a tichuan an inah an pu thleng leh ta chu nui i mit vai leh ang chu i mit fiah lo vang a ni kha hei vawk te ngei alawm Rawh en rawh ang te an nuin a ni maw ka lo hmu sual nge ni an ten keu chu ui te bawk a lo ni leh. A putu mang ang tawh lutuk chuan an pa mang chu aw min van tibuai ha zo zai tak em. Ui te ni dawn chuan ui te ni law law la, vawk te ni dawn pawn vawk te ni law law la. Vawiin pawh helai hmunah hian Israel i nih dawn chuan ni law law la, Sentel Pachal i nih dawn pawn ni law law la. Kan kan pu kual reng peih tawh lo chu. Min nuih ha zawm zai. Cha nuih deuh karah kan ding deuh chhen ve. Sapanga chung te khan lo nupui lo na chu ke nge. Kan en deuh sa cha ke tum deuh hlek. Mahse kan lo rumpui duh chiah lo. A pu kual ve nasa cheng em. Sa in zet chu in kha zarah hian Israel ni dawn pawh ni law law la, Sente ni dawn ni law law kan ti ve ta tawh. A ngai tlat tawh. Duh khan a ngai tawh. In hma thihna leh nunna awm malsawm leh an chhia. Nunna chu ka thlan sak cheu in nunna turin tiin a ziak lo va. Nunna chu thlang rawh u, men sai tawh lo awm ta a ni. Nunna chu thlang rawh u, in nun theihna turin a ti ta a ni. God side lam ringawt kan en a, Pa min tihsakna lam leh Pa min chhandamna leh a thlawhna min pekna lam min ve, min humhalh lam min sawm e kaihhruaina lam ringawt God side ah kan tawp a. He mihring lam, man side, mihring lam chan atanga duhthlanna kan neih vela atanga thlan a ngaihzia kan va thiam ta lo a ni. In hma thihna leh nunna awm malsawmna leh an hria. Nunna chu thlang rawh in nun theihna turin a ti a. Chu nun zawk chu ni. Vawiin duhthlanna tlangah Lalpan hnamte min hung chhuak tawh a. Chuan chuan Lalpan rel chu ka din zawih sei ve lo lo dawn nia. Kan ram in a man thiam tlat lo. Vawiin ah hian kan nihna dik taka lan chhuah tir hi Lalpa min duh tawh a. He khawngaihna pitar te hian min lo hnuh buai rei lutuk a. Brainwash sap in an tih thluak suk na in min lo su zo tawh a ni. Min su zo vek tawh a. Chuan chuan han ti dawn ngial thin mai a tawpah mah reng reng se a nangmahni ai hi chuan ka chhuak daih tawh zawk a. A keimah hi ka zero zawk alawm. A keimah nun hrim hrim hi a ti tlat hlawm zel mai a. Mahse rinna chhuak ho hi rinna in chaw ei tir tum ula an thil a rim. Vawksa thau tak tak tui leh bawngsa thau tak tak arsa thau tak tak kha chhawp hnur ula e rilṭam maw rinna in ei ṭeuh rawh ti ula an lungawi lo khawp. Rinna chuan a inbar puar dawn miah lo. Chatuan hawl Pathian thu erawh chu rinna in awih tlei tum takin an tang leh tlat lawih si a. Duhthlan atang atangin Lalpa min hung chhuak tawh a. Chu chuan he chhawna bawraw za hi a nu takin a rawn zawng a. Tun hunah pawhin a nu takin keini miting lo rawl hmang hi a rawn zawng cheu pawh a ni ve thei si. Chu nun atang zawk chuan i duh leng khang rawh ka kiang nang e tih a ni. Aw, chawlum kan ei heuh a hun tawh teh lul e. Korin thawnkhat pum thum chho kan en chuan heti hian a ti a, Paula hi a beidawng hle niin a lang. Chaw ni lo hnute in ka chawm cheu kha. Tunah pawh chaw in ei theih loh vang khan a ni tisa mi in a nih avangin a ti a. A mak khawp mai. Tute hi hnek hi lo a nuam bawk a nih ka ring a. Hebrai zia kan en leh chuan Hebrai ah chuan hetian a ti a, Hnute ring apiang chuan felna thuah hian hriatna nei si lo, no sen an nih avangin chawrum erawh chu puitling te tan a ni. Chung mite chu an hman than, an hman theih, an hman thin avangin. A mak khawp mai. Chhia leh tha fiah turin an hriat theihna chu an sawi zui tawh a ti tawp mai ni. Chhia leh tha hre turin an hriat theihna chu an sawi zui tawh. Kan insawi zui ve ngai. Hebraia sawi tlat alawm. Hnute ring apiang chuan felna thuah hian hriatna nei si lo, no sel ni vangin. Chaw rum erawh chu puitling te tan a ni e. Vawi a nu nau tu chaw rum kan ei hun tawh. Chu chuan Paula pawh khan Korinth khaw mipui ringtu te Korinth ringkhua ringtu te kha a vei thin. Chaw ei tir a duh tawh a, mahse chaw ei tir duh tawh Korinth ringtu te kha chaw an ei thei tlat lo vangin Paula'n a sawi chhuak ta tawp a nih kha thawnkhat Korinth bung thum chhoah khan. Chaw ni lo hnute in ka chawm cheu kha chaw in ei thei lo vang khan a ni tunah pawhin ei thei ta lo fo ti sami in la ni avangin a ti. Ti sami te tan chaw tak hi ei theih miah lo ni aw. Khawvel dam chhungkaw sak sum leh pai ropui fak leh chawimawi nihna te kha leh ti sami tan chuan he Pathian thu tak chaw hi ei thei lo. Chu chuan Paula pawh khan Korin a ringtu te kha hnute tui a chawm reng mai kha a duh tawh lo va, chaw ei tir a duh tawh. Hebraiah ka rawn sawi chiah, hnute ring apiang chuan felna thuah hian hriatna nei si lo, no sen an ni vangin chaw rum erawh chu puitling te tan a ni a ti mauh mai a. Hmanlaiah pawh khan hei hnute hnek bang hlei thei lo, tute enge niang nghei hlei thei lo hi an awm a, Pawn a insilem cheih dur dur in khaw luh khawi pawh vak a ngawi rawh ka tui hah lutuk ang te tap chhak zawl a, a nu te ei rawng bawl an hlim kung mai hnek kuang kuang zel a, hnute hlei hlei thei miah lo kum 11 chuang tawh vel pawh lan hnek hruk hruk hi an awm ve a ni. Zan e pawhin hnute hlei hlei thei miah lo patling rual zuk awm a maw ni. Hei te pawh hi hnute uam chi a ni. Nuam. A ni lo, khawiah pawn leng chhuak an leng chhuak a, ngawi ka tui ha lawk a, nu hnute ka va nei leh lawk a nge ti a mah lai naupang ho hram deuh ho kha an va hlim deuh a va nei leh nawk nawk zel. Thenkhat pawh hi Thuthung a rawn leng kual ve nasa mai a, Sunday chu va hlim leh tawp a, awm e te hneh leh tawp mai tur chian a ni. Chuvang chuan Hosea chuan a te ta tawl mai a, Aw Lalpa, neih tir rawh, a ti a, Hosea in Pathian hnenah a han sawi a, Aw Lalpa, neih tir rawh, Hosea khan kan hmu a ni, enge i neih tir ang? a ti a, amah vekin, Chhun nau chhiat ṭhi leh hnute vuai chu neih tir ang che ti Hosea kan hmu a ni. A van ropui rap thlak em. Aw Lalpa neih tir rawh enge i neih tir ang chhul nau chhiat thin em hnute buai chu neih tir ang che. Vawiin he khawngaihna chhul hi nau chhiat a ni tawh. Tin he khawngaihna pitar te hnute hi vuai lutuk tawh a. Thlarau mi Pathian fa tak ten in hnek puar tur kan hmu tawh lo. Tisa thil ringawt mai a khat liam tawh a. Thlarau zakhamna chang Pathian fa tak te ta chuan Hnute vuaiah kan khawp kham kan hmu tawh lo a ti. Peter nau awm te hian te hma lai te chuan an nu te ram an tul si a, nau lo pawm nu te pawh an leinat awm ram a ṭan a ngai si a, an naute an hnute pe lai te pawh an fate an feh san lawp lawp thin a. Chutah chiah chuan Peter nau awm tu in an rilṭam hnuah an ha an lawp leh ngai mang bawk si lan an ṭhial nawn a fah leh tawp a, a inbual khat viau nan an hlim A zur chhun mai an peh tir ve a, naute chuan an pet ve a, hnute tih hre ve thiam mai an pet deuh ngak ngak a, mahse peh chhuah tur awm lo vangin naute a rawn awng ek leh thin. Hmanlai Peter nau awm chung thar a. Chutiang che chuan thlarau mite pawh hian khawnge kan te kan tawngtai tlei var a maw, chawhmei nen theih tawp an chhuah a, mahse Sunday tukah han dia han kal chho leh hei khawnge Peter teh chuan a bawraw zar bo tu te hian hnute huai tak mai kha a lo phawrh khum a, a lo hnek tir a. A inpet chat chat a mahse thlarau mi tak tak Pathian fa tak chu a inhnet pawr thei tawh lo a ni. Aizawl veng pakhatah hun hmangtu tur Aizawl Thakthing veng lama Aizawl veng pakhata mi hausak pa chu an inah khan thutlunga kan unau khaw thingtlang ami kha an inah khan eng nge hnathawkin awmpuiin a awm a chu chuan a sawi lo enteh ka pu chu e hun eng nge hun an lo pe a hun a hman tawh a inbuatsaih a ti ka pu room ah thingpui ka han pe tur chu Ka pu hi amah in darthlalang lian hma lo sar mun a ti. Darthlalang hma lian hma lo sar mun a tehkhin thu te ka sawi amah leh amah lo nui ve. A tak tak a thleng a ni. Aizawl veng pakhat ah an awmpui kha thuthung a kan nau kha a ni maw. Chu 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 lawm an ti ai hei kan hotu ten duhsak na vangin ka tho a lo nghat tawp a, inbuatsaih pawh ka inbuatsaih hman lo an ti ve ziah thin a chhan hi lawm. Khatianga drama ka lo chan lawk kha lo ngai thin a. Ka pu ruah thingpui pe turin ka han kal mai chu darthlalang lian hmaah hian Pathian thu lo sawi teh khin thu te lo sawi mah le mah hi lo nui ang vur vur mai a, lo inbuatsaih nasa khawp. A vuai a vuai sia chu hrethiam em? Thlarau mi Pathian fa tak te tan chu kha kha san Sunday tu maw engmaw hun tu ah khan a rawn chhawp chhuak dawn chu te vuai ve khawp. Pathian fa tak te tan chuan puhna tur awm tawh miah lo tak tak a ni. Chuvang chuan Hosea chuan, Aw Lalpa, neih tir rawh, enge i neih tir ang? Chhul nau chhiat ṭhin leh hnute vuai chu neih tir ang che. Hosea bua an ziak khuau mai vang hian he kan ram pawi chhul nau chhiatna a lo nei tawh a. Camping tiin a nuaih tel tel camping budget niin awm mah se sil pawn in hlih rual rual in an da leh titih zo vek a. Aizawl veng pakhatah veng hming erawh chu ka sawi lo ang, a veng a veng awm kan unauten hmaan an sawi kha a ni a. Chutah peh chuan camping chhawng lian pawt sei a, chhawng lina han ti leh lai chuan chhawng khat a milo da leh hlawm tawh an lut leh chho deuh tawh a ni. Rapthlak a si. Chhul nau chhiat thin chu va ni chiang teh lut em. Nute vuai an hneh a inhne puar zo tawh lo va. Chu chuan he khawngaih na tute tui hnek hi bansan tura Lalpan min duh avangin Hebraiah chuan nute ring apiang te chuan felna thu ah hian tun hriatna hi nei si lo in ti tel teh ang. Chawrum Pathian thu tak hringnun tan kan helh ngawng ngawng erawh pui tih te tan a ni. Chuan kan han chhiar chho leh zel chuan Hebrai chuan chuti chuan Krista thubul hril tawh lovin puitlin lam i pan ang u a ti. Lalpa chu min rawh se. Tun thleng mai pawh naute ang mai a, khawngaihna nute hnek reng mai hi chu. Tichuan Isaka chuan Nute hnek a lo ban dawn chiah a. An hun lai angah chuan Israel fate khan an faten hnute hnek an banin ruai an buatsaih thin a. Tichuan Isaka hnute hnek ban ni a lo thlen chuan ruai buatsaih a ni a. An hlim em em a, Isaka hnute hnek ban a nih vang a ni. Isaka hnute a nghilh ni ah chiah chuan ruai an buatsaih an hlim laiin Bawinu Hagari leh ani bawinu fa Ishmaela ten Isaka hnute ngei chiah hnute hnek ban chu a lo nui zat ta tlat mai a, Bible ah kan hmu a. Chutah chiah chuan nu tak Sari thinlung a na a. Sari thinlung a natna chhan chu a fapa Isaka hnute a nghei a, a lawmna ruain buatsaih laiin hnute nghei hlim Isaka chu a hnute nghei chu Hagari leh a fapa Ishmaela an nuihsawh lai tak Sarin a hmuh vangin Sari thinlungna Abrahama puan inah a tan lut a, Bawinu leh a fa hi hnawt chhuak rawh a va ti ta mai a. Chutah chuan Abrahama erawh chuan har a ti, a hmangaih a fapa ni ve tho va. A thinlung a na em em a, Abrahama nun a buai a, Pathian a rawn inpuang ta a, Abraham, Abraham, i nupui sawi ang khan Bawinu leh fa chu hnawt chhuak rawh, bawi lo nu fa chu ro a luahpui dawn si lo kha ti mai lo. Chu chu nunau tu keini pawn he khawngaih in te tui ka lo hnek thin theih tawp, ka lo chhuah thin a chu tuna in te hnek kan han ban chiah hian mihring remruatna dan atanga lo piang chhuak Ismael te nufa hian min nuisat thin a, nangni pawh hi hnute hnek han ban chiah tak tak ulang chuan e dan fa ho mihring remruatna piang Pathian in tum chawpna nghak chhuak zo lo mihring remruatna atanga lo piang chhuak Ismael te nufa hian an nuihzat ngei ang che. En teuh a puitling ve hle a, a nupe ngam lo vang e chhuak ve ta ngawt a nih sawn tih te awl ve deuh tur a ni. Helaiah tak mai Setana khan men thinlung an chak tho vel dawn ta a ni. Nupui te hnung zui nia tlawm ngaihna tlat te kha a rawn kal vel ve thei a ni hrethiam em. Mahse inngai tlawm apiang te chawi mawi lo awm dawn. A tul a nih te chuan thuthlung a kal atang te khan tuai ang pawn awm hlauh mau la pawi hrim. Men deuh a hrem hun atak ai chuan tawng nem deuh daih mai a, ram thar lu te chu hlu zawk mai tawng chu hrethiam em. Setana hi thiam lutuk, thinlung kha engemaw taka rawn chawh tlawm mai tum dawn a ni. Chulai tak chu ni vangin Isaka hnute hnek ban lawmna Ismael te nufa in Isaka hnute ngei an hmusit. A hman lo Pathian thu em? Vawiin pawhin he thaw leh ti ve te lo khawngaihna hnute tui kan hnek kan ban chiah hian He Ismael te nufa ho hian en teuh a ti te satiang sawn awm ka ring reng a, a nui zat chiah hian nu tak thinlung a na dawn. Chuta dang chiah chuan Ismael te nufa hnawh chhuahna hi a rawn her dawn. Unau te u, kan hman chu chu pheng chho dawn a ni. Chuan chuan aw, Abraham i nupui sawi ang khan bawi nu leh fa chu hnawt chhuak rawh. Bawi lo nufa chu ro lawhpui dawn si lo. Ismael te nufa in Isaka nute ngei an nuih zat kher kher khan tan a pui ta. Kei pawn he khawngaihna te tui ka lo hnek thin. Kan han bansan chiah hian Ismael te nufa dan atanga lo piang ho hi min nuihsawh thin mah sela, chunglam kan nu tak Sari ang mai hian Thlarau Thilim hian a fate thlavang a hauh ve tawh dawn a ni. Chu nun a nih avang chuan vawiin ni ah hian kan nihna ang ang a kan lan chho a. Tun hunah hian khawi kha ngei kuah ve le? I nunah Jakoba khua a lo var ve tawh em? Jakoba khua lo la var lo a nih chuan theih panin koin leh ai min meng pawl zawk kha thahnem ngai te in la kuah dawn si a. Mahse nuna Jakoba khua var apiang te chuan he mitmeng pawl ram ei leh ai hi Sap mitmeng pawl ram ei te hmanga khawngaih thlarau chhan dawna Pathian thu kan rama rawn tawlh lut a hi chatuan haw lamawk kan lo tia ka lo kuah nghet ve em em a hi. Leh ai mitmeng pawl re raw zawk a ni tih kan hre lovin Rakil ro luah tu tur min hrinsak leh tu tur thu tak Pathian thu nei turin hringnun hi ke pen chhuah ve ngai ta e. Chu nun a nih avang chuan keini chu kan nu tak kan chiang ve tak avang hian kha leh chen mai mai lo ru bo tu khawngaihna pitar te hi chu kan nun hian tih lung ve lo ngai ta a. Chu ve ti lung ngam apiang te chu nu tak nen a inpawm chilh na lo thleng tawh ang. Chu nu chu nang leh kei kan neih theihna tur atanah chuan nang pawh kha leh chen mai puitling nguai tawh si a, Pathian thu leh hla leh thlarau lamah pawh puitling tawh si a, khawngaihna hnute la pet fan dur dur thin kha nute nghei a hun ta e. Chutah i pian chhuah vat loh phei chuan e, nau i pian chhuah la lu lawr tawh tu tawh ni si chuan e, i boral palh hlauh e. Chu hun a nih avang chuan tun hunah hian hlam ek ei khawp khan pai puar lung chu ang che. He nun hian a hrin chhuah ve a ngai tawh a, a hrin chhuah theihna tur tan tang rawh le. Mi chak lo pawn ka chak a ni ti rawh se tih ziak Bible ah kan hmu a ni. Chutiang nun a nih loh chuan ei kawi nuai tawh ni erawh chuan ni hnungah chuan rai lai te leh nau lo pawm te chunga pik ang a tih te hi Heti raipuar satliah ang hi ni te pawn ka hre ta lo ve. Ni hnununga rai lai te raipuar te leh nau lo pawm te nau nau lo pawm te chung a pik ang a tih pawh hi Pathian thu tak raipuar pui pung ho enge ni ang sang chhuak hlei thei lo puar pung ho hi rorel lamah an chung a pik dawn a. Tin Pathian thu taka piang ve deuh awr famkim tak tak a fu ke kim a ding chhuak lo te pawh hi hun in a nan chilh chuan an tan a tlai tawh ang. Ni hnununga chuan rai lai te leh nau lo pawm te chung pikna hun hi a thlen dawn tawh avangin Raipuar ho pawh hi sang chhuak zung zung mai ila. A khai, Faro leh a hote hnenah chuan nau chhar Hebrai nau chhar thiam ten ka pu Hebrai hmeichhia te chu nau awl tak mai an ni a e, kan va thlen meuh chuan a lo nei fel vek tawh lo mawle an tih kha mawle Bible ah. Chuvang chuan nau awl hi himna a ni. Chutiang a ni lo, san pek tum reng reng lo ho mai hi chu engtin nge maw kan tih dawn ni aw. Chuvang chuan nang leh kei hi vawiin e chu kan nihna anga roluah tur tur kan hrinchhuah ve thuai thuai theihna tur atana Lalpa lama chana thu kan ti rik a, ropui mi chansak se kan zat a thar man sawmsak theuh rawh se. Amen.